Tuna kan tawng hman, tun hma Duhlian tawng an tih, a hnual Lusei tawng an tih tuna Mizo tawng lo ni ta hi hemi thiam chiang vak lo leh hemi ni lo tawng dang anmahni pianpui tawng thiam chiang zawk te zing atanga lo chhuak a ni tlangpui. Mizo kan ni ve lo tih hi chu. Le Manipur chungchang han lut luk ila, Manipur-ah buaina harsatna tin reng mai a awm a, ka tah khan i hming hi lam lam lawk chi a ni lova, i central lamah i thawk hlawk a, i huai i huaisen pawh kan ti a. Deva Chin state ah te Burma sipai awm mumal awm mang lo te an han awm tak ah chuan India ramah lo Lo bet vek ula India ho nih han nih ho te pawh chak awm lam tih khan MP term hi ka hmang zo tep tawh a, ka aiawh tur pawh hi June ni 18 an thlang ang a, ruling party hian candidate an ti chiang tawh a, thil a kal sual tawp khawk a nih loh chuan ruling party candidate hi Rajya Sabha ah chuan an tling mai thin a. Bill hnam an ti a, chi bill hnam bill kan ti a, chi bill rilru kan ti a nih kha an ti a kha. Hemi rilru kan neih ang hi keini a bikin chin sel chang ti mai tang aw Burma tang kal hian kan nei tam zawk niin ka hmu a Mizoram lam ai chuan a chhan chu Mizoram ah chuan Mizo khan lungawi vek mai a. Hmui atan chuan tlawmngaih tlawmngaih chhuah ah la lovin Mizo tawng hi thiam vek tum ila. Kan video lo thlirtute chibai ule June ninga 2026 a USA Mizo News ten Puke Vanlalvena kan MP Rajya Sabha kal chhuak mai tur an kawmna kan rek dawn a, a video hi kan cut lutuk lem dawn lova a thui ang reng viau dawn amaherawh chu a ngaihnawm dawn tih kha hre ta ila. An inkawmna chhan an thupui tur ai chuan hnam inpumkhatna tih chungchang te a nih dawn avangin Kan ngaithla phei nga remchang lai kan tlazep dawn a ni tih kha hre ta ila a ngaihnawm dawn a. Kan MP kal chhuak mai tur hi a nih na takah chuan ram leh hnam inpumkhatna chungchangah erawh hi chuanin ka duh khawp mai a, huaisen a tlang deuhin thil hi sawi pawp zel mai a, a ngaihsanawm ka ti a. Chungte chu kan rek phei dawn a, inkawmna ngaihnawm tak kha a ning tih kha ring thiam phawt ta ila a thawm e, thlir phei nghal ang aw. Tun tumah hian hnam inpumkhat chungchang kan rawn thupui ah kan rawn hmang ber dawn a ni a, chuvang chuan Zofate theihtawp kan chhuah a tul dan te kan rawn titi pah bawk ni si, interview ni bawk si in hun kan rawn hmang dawn a ni. Awle Pu Ven chibai le. Chibai le. Hei USA i rawn thleng thla a, Eng ti turin nge i rawn thlen? Public Goods Institute hovin an function a khual lian turin min sawm a, chu chu ka lo kal chhan Maryland ah hian. Tichuan i ti tura chu i ti zo ta tih khan maw? Awle. A nih tak chu mawle. Tichuan USA hi awm rei lutum em? Ni 16 ah India ram ka pan leh ang, June ni 16 ah. Tahan kan tlazep hman lo ang. Kan hrianga mnf party candidate ka ticket atanga MP Rajya Sabha ni a ni a, Pu Vena hi mahni lawk khan June ni riat khanin mnf khanin an party candidate tur nula Zothansangi Hmar kha an puang a, an puan tum khan Pu Vena hi a awm loh thu te pawn sawi tawh kha, an party president Pu Rama te pawh an awm loh thu te pawn sawi tawh kha. Ka ti lai kha kan lo hria ang a, tichuan June ni 18 hian a inthlang dawn a, inthlan hma inthlan hma ni hnih awm velah Mizoram lama India ram lama rawn chuang chhuak leh dawn a ni tih te pawh kha lo tla zep ta ila tha awm e. Lo ngaihtuah ve mai mai i sorkar hnathawk lai te in ni se hetianga in rawn kal chhung hian an indeih lohna kha an na viau lo a mi nangmahni aiawh tur ang chi te kha an awm ve zel nge in zin chhung hian sorkar hruaitu hrim hrim ho a ni ka ti. Sorkar hnathawk han tih khan sorkar hnathawk kan ni lova, MP hi chu kan awl ang reng a, Parliament session lai lo ah hi chuan Parliament session kan zo tawh a, hei ka MP term hi a tawp tep a, June ni 18 ah hian ka aiawh an thlang ang a, chu chu June July ni 20 ah a ni tan ang, kei hi July ni 19 ka term a tawp thung ang a, session hi ka tel hman tawh dawn lo ni Parliament session hi, chuvang chuan MP ka nihna anga Parliament session ka tel theih hun a zo tawh a, amah chu kan MP term a la zawh loh vang hian mahnin kan vei zawng te, tul kan tih ang te chu kan la ti chhunzawm ve zel tho va. Tin, sorkarah hian state ah te central ah te chuti takin part kan la lem lo a, office kan luah bawk lo vang hian rin ai chuan zin tul riau a kan hriat chuan zinna hun hi chu awm ve a awm ve mai. Thang kan tla blok central ah leh state ah te part kan la lem lo a ti lai kha umm enge a sawi thum chiah aniang awk a lo ti a M_P Rajya Sabha hi kan hriang a kan sawi fo tawh a mipui te thlan ni lovin M_L_A te thlan an ni a an role play hi chu a pawimawh viau va entir nan tunah state sorkar a party ruling party tha ti chak tu tur atana ah party mi leh sa chiang sa M_P ah. Nge Parliament House a thu kha nia Lok Sabha ah hi chuanin opposition atang pawh tlin ve thei a nih avangin heti lai chu party aiawh kha nih loh na deuh hlek te pawh awm thei a, chutiang a nih avang chuan Rajya Sabha hi chu party aiawh te an nih thin avangin khati lai kha an tawngkai na tur ang hianin an tawngkai tawk lo thin em aw tih te ka rilru chuan a lo awm deuh va, a pu vena tawngkam te pawh kha a ni ang a. A lawmawm hle mai hei i hmun hrang hranga i kalna thusawi te pawh ka ngaithla tam khawp mai a i i thusawi hi a ril a i a direct ang reng bawk a Zofa te inpumkhatna tur atana inhmalakna tam tak chu a awm a amaherawh chu Zofa tia lungawi mai lo Mizo ti zawk ila tih ang chi te engte kan lo ngaithla thin a. Tin, Mizo Union a din khan a ni leh Mizo Union ah khan eng hnam te nge tuna Lusai kan tih ang chauh te hi mi tel Mizo tawng hmang chauh nge nia Mizo Union ah khan leng kha Mizo Union an din avang khan eng hi nge a thatna leh that lohna miin an sawisel. Tawi tawi tein sawi ta ila maw? Sei sei deuh sawi thei ania. Kan hriat ang in Mizoram khi Lusai Hills tih kha ania. British ina min koh dan kha Lusai Hills tih ania. Amah chu politics a lo inher zel a Mizoram ah Mizo Union a lo ding a. Chutih lai chuan Indian National Congress ten British kut atangin Indopui pahnihna zawh ah a zawh hma atangin zalenna an lo sual chho ve, an rawn chak ve tial tial a. Chutah chuanin a Lusai Hills kan tih ah hianin khuatin lal te kha Lusei ni mah se Lusei khuah khan Lusei ni lo an tam zawk zel a. A mihringah chuan lal kha Lusei ni mahse khuatinah hnamchawm khan tam zawk zel a ni. Hnamchawm i ti mai ang. Lusei ni lo kha. Chuvang chuanin Lusei ram tih hian Mizoram nihna kha a phawk zo tawh lo va, a phawk zo tlat lo va. Chuvang chuan Lusei aiah Mizo ti ila, Mizoah chuan Lusei te chu an lo tam a nih pawhin Lusei ni lo zawng zawng pawh kha min huam tel vek thei tawh dawn a. Lusei tih chuan min huam vek si lo va. Chuvang chuan Lusei tih hi nuai bova Mizo Union tih hi din a tul a ni tiin pawl khatah party pakhat ah te hian han ti vak mai a. Heng mite hian Mizo Union rem kan ti tih hming inziak tlarah chuan Lusei lal leh Lusei politician engemaw zat an ni a, Mara zing atang te, Lai zing atang te, tin Kuki, Thahdo zing atang te, Paihte, Hmar zing atang te, tuna Mizo hnahthlak kan tih zawng zawng aiawh ang hi chu an tel kim ang. Khang khan heng mite Mizo Union din tha kan ti an ti a ni. Chumi an signature chu Aizawl a Pachhung College a Section Officer pension Pu Lalchunga Chinzah a ni hi. Chinzah Lal fapa a nia. Naupang te a ni a nih pawhin Chinzah Lal Lai Lai Lal tihna a nih chu. Chinzah Lal Tlang chang a ni hman a ni, Pu Lalchunga hi. Mahni lawk khan a boral nghe nghe a, College vengah an inah ka zu kal vang vang, College veng khuan in leh lo a nei a. Tah chuan a dairy a ziak zawng zawng heng heng te hi Mizo Union din laia heng hi te hian Mizo Union din tha kan ti tih hming li chu a ni a ti a, min entir vek a ni. A duh chuan tunah pawh khawn a la kawl reng ang a, amah awm tawh lo mahse a faten an la kawl ka ring a. Pu Lalchunga chinzah a ni. Khu chuan a kawl tha ang reng khawp a, chungah chuan Mizo Lusei tih Mizo a thlak a lo nih tan tirh vel a Mizo Union dintute zingah khan heng Mizo hnahthlak hnam pual hi an tel kim ang reng khawp. Chu chuan ram pawn ti mai teh ang, Mizoram pawn kha a huam em? Lusai Hills kha Mizo Lusai District kha Mizo District Council a thlak tur a tia hma lak an kal zelah khan a ni ta a ni. Chuvang chuan Mizoram Lusai Hills kha Mizoram tia thlak na atana khatia tih kha a ni a. Chuvang chuan Mizoram chhungah chuan tikhan Lusei lo pawh kha Mizo kan nih kan inti tlangpui mai a. Mahse Mizoram pawna mite khan min huam ve lo vaini thleng hian an la ti zel hi engemaw chenah chuan a awmna che a awmna chen a awm tho a ni. Amaherawh chu Mizo kan tih khan entirnan example ah chuan Lusai Hill chhunga fan ai kha Mizo a ni thlap mai ni. Lusai Hill chhak lam Chin state a fan ai kha min huam ve lo tih tlat a rem tawh lo a ni. Chutiang che chuan Mizoram chhunga hmar paihte kha Mizo Union dinna Mizoram dintu, Mizo hnam dintu ah a lo tel tawh chuan Manipur a hmar emaw, Manipur a paihte emaw khan kan tel ve lo lo tih tlat kha a rem tawh lo, a hnam angin an aiawhin an tel tawh maw? Chuvang chuan Mizo hnahthlak zingah hian a huam tel loh a awm lovang, kan min huam vek ang tiin a tawi zawngin i sawi mek aw, Mizo kan tih hian. Han kan tla zep lo ang e. Nia, a zawhna kha a common loh ang reng viau mai a, a zawh dan kiah khanin kan MP khan a rawn chhang thiam ang reng viau mai a, Mizo Union chungchang te a ni ang takah chuanin Political affiliation kan han neih chhoh hmasak ber party, political party Mizorama kan neih hmasak ber kha a ni ta a, Assam District Council hnuaia kan awm lai kan neih chhoh te kha a ni a, Mizoram kha engemaw chen kha an han enkawl a, tichuan Congress te nen hnuah khan Mizo Union te khan a in merger ta a, Mizo Union kha a bo va. Tichuan Congress ah khan a inchhung lut vek ta a, chungte chu a kal hmang a ni a, Mizo zawng zawng a huam em han tih ang chi te leh Mizoram pawna mite hi a huam em han tih ang chi chu political affiliation an nih avangin political party anga kal an nih avangin ram dang ami kha chu Mizoram pawna mi kha chu a huam ngawt thei lo a, amaherawhchu chu a Mizo community na ngawr ngawr ah kha chuanin a huam lohna chhan tur phei kha chu a awm chuang miah lo va, nia a engpawh chu ni sela inkawm zel phawt sela a fiah chho zel mai tur a ngaina thawm e. Nia, a Mizoram state chhung ro ro ah pawh sawn huam tel lo vanga ngaisawn a awm tlat a. Chu chu an tih lai khan Mizo Union an din lai khan an hruaitu te kha enge an ni tiang mai mai chu kan an ti ve an tel ve mai mai a ni. Mimal anga ngaihna a awm vang nge nia tuna la tel lo anga ngaihna awm tlat A ni thin. sia chuang lo, a chhan hi chi hnih chi thum awm thei nga. A chhan a chhan bulpui ber chu tawng a nia. Tawng hrang tawng hrang vang te hi a ni deuh ber a. Mizo hnahthlak, Mizo zinga Mizo kan ni ve lo ti tlat awm thin te chu a tlangpuiin tuna kan tawng hman, tun hma duhlian tawng an tih, a hnual lusei tawng an tih tuna Mizo tawng lo ni ta hi hemi thiam chiang vak loh leh Hemi ni lo tawng dang anmahni pianpui tawng thiam chiang zawk te zing atanga lo chhuak a ni tlangpui. Mizo kan ni ve lo tih hi chu tawng vang a ni. Tawng thiam chian loh vang leh a aia thiam chian bik mahni pianpui tawng an hman vang. Chumi avangin kei chu Mizo kan ni hleinem tih tawngkam hi chu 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 a ni tlangpui. Ang va huat vang lam ni lovin. Mizo kan ni ve lo han tih chu ni a nihna chen te chum thung. Mizorama kan awm chuan Mizo kan nih loh theih dan kha chu awm ve tho ta. Amaherawhchu ih engtin nge kan han sawi ang? India khua leh tui a khua leh tui kan nihna ang chi te leh a hnam bil ang hi a dang ve ta. Entirnan a race ah chuan keini te pawh Indian kan nia. Amaherawhchu eng nge heta a clan ang zawng a hnam angah chuanin Mizo kan nia. Mizo ah pawh A la then darh leh ta ila, la kal thuk zawk leh ta ila, Mizo kan tih huam chhungah hnam peng hrang hrang kan awm ta a, aah Lusei te, Hmar te, Paihte te, Ralte te, Khiang te, hnam chi tin reng kan awm a ni. Kha kha Mizorama kan awm avang khanin Mizo ah khan kan kim vek mai ta a, chuti lai chu kan hriatthiam hi pawimawh khawp mai a, keimahni hnam bil anga ah khawilai emaw ram neih te kan tum a hma kan la dawn a nih chuan heti lai hi chu a buaithlak ve viau vang a, India te pawh a ni ta sel hei kan awmna Singapore ngei ngei te pawh ni sela Malay, Chinese leh Indian hi a ram neitu pathum an ni a, anmahni tawng theuh Indian hi chu a tlangpuiin Tamil an ni ta a, an Tamil tawng te Malay tawng Malaysian atanga rawn kal Malay tawng te leh Chinese tawng te leh English te hi an national language a ni vek ta tih ang khanin a Singaporean an nihna kha bo chuang lo va an hnam an clan ah kha chuanin hnam hrang hrang kha chu an ni ve tho ti lai kha kan hriatthiam hi ngai viau va Mizoram awm tak avanga va Mizona kan ti dawn nge nia umm. Zo hnahthlak kan nih loh chuan Mizoram a va awm tum ngawt thu kha awm lo ve thei tlat a, chuti lai chu kan hriatthiam pawh tha viau awm e. I tawng mahni common language ti mai teng aw mahni tawng theuh kan nei ta dialect a nih chuan tunah Mizoram ah sawn dialect engzat nge awm chu ka hre hauh lo mai a. Saw saw zalen taka tawng hi a tha a ni ti tawk a awm a, nangmah thusawiah pawh khan i sawi tel tawh hialin ka hria. Lai Lai district ah chutiang chutiang in an chhuah a, an ti har zawk ngawt alawm i tih thawm te kan lo ngaithla a. A nih chuan khatiang vek khan Mara te tawng dang dang ti mai te Mizoram chhunga tawng dang dang Zomi tawng te ang chu te Falam tawng te kan tiang ang khan han chhuah ta vek ta sela uar tur tiin uar kum hi puang dur dur mai sela chu chu kan leh buai zawk mai lo maw? Nia, chu chutiang ang thil a lo kal chuan khami hneh tur thil a kal a ngai tihna a nia. Inpumkhatna, unity, kan tih hi diversity a nih loh chuanin inpumkhatna tlangau hian lawm a hlawh lo favatin a hlawhtling lo thin a. Inpumkhatna kan tih hi unity in diversity a ni tur a ni a. Entinan hnam khat tawng emaw, hnam khat culture emaw a tih luihna inluan luh luih tir tum hi inpumkhatna aiin inthendarhna leh inhmelmana thlen tir tu a ni tih kha kan sawi phawt duh a. Dik khawp mai. Chuvang chuanin inpumkhat kan duh a nih chuanin keimahni Mizo hnahthlak hnam peng hrang hrang hi engzat a tam pawh dil a, eng anga tawng hrang leh culture hrang nei tam pawh ni ila, keimahni tawng theuh leh culture theuh kha kan inzah sak tur a ni a, kan inhumhalh sak tur a ni bawk a, a boral kan phal tur a ni lo a ni. Entirnan, bawm tawng hi a hmangtu bawm an tlem a nih pawhin nuai ral kan tum tur a ni lo va, a boral kan phal tur a ni lo a ni. Bawm ni lo pawhin. Chutiang chiah chuanin tlanglau tawng hi tlanglau an tlem a nih pawhin a tawng kha kan humhalh sak tur a ni, tlanglau kher lo pawhin. Example kan sawi a nih chu. Chutiang zel chuan Mara tawngah pawh Zawlin tawng te, Serkawn tawng te hran a awm a, tin hetah lai lam te Mizo area kan tih tun hma Lusai Hills, North Lusai Hills lamah chuan tawng hrang a lo tlem deuh va, hmarchhak lamah Pa tawng leh Paihte tawng te a lo awm leh a. Tikhan Pa tawng te, Paihte tawng te, tin Manipur lamah te pawh Kuki Thado tawng te eng emaw tawng dang tin Tripura lamah pawh Langrawng kan tih maw then chuan Ranglawng te pawh an ti a, Hrangkhawl te. Tin helaiah Assamah Chawrei kan tih leh Thlangram kan tih ho chi hrang hrang a tawng hrang hrang nei kan awm a ni. A then chu khatiang tawng hrang hmangtu kha hnam a member tam deuh te kan ni a, then chu tlem deuh si hnih khat lek te pawh kan ni a. Engpawh se kan tlem emaw kan tam emaw inpum khat hi kan duh tak meuh meuh a nih chuan kan tawng hi kan inzah sakin kan inhum halh sak vek tur a ni a, kan hnam lam kan culture kan tih ang chi zawng zawng pawh hi kan humhalh tur a ni. Chu chu unity in diversity kan tih chu ni ta a ni. Kan inpumkhatna kha a zau tur a ni a, a hausa tur a ni a, a zim tur a ni lo a ni. Engemaw keini hi tuna kan tawng hman Mizo tawng pianpui tawnga hmang pai ve lo kan nih avang ngawtin he tawng ngawt hi dah lal kan tum tur a ni lo va. Chutia kan tih chuan hemi tawng hmang ve lo te thinlung kan ti hliam zel a, kan ti hliam zel ang a, inpumkhatnain inthen darah a thlen thei a ni. Chuvang chuan Inpumkhat kan duh chuan he tuna ka tawng hman mek hmang ve lo kan unau te pawh hi kan va kuangkuah tur a nia, kan va hmangaih tur a nia. He kan tawng thiam lo chung chunga rawn tawng hram hram te hi an lo pai a nih pawhin kan ngaihlu tur a nia. Aw, nausen pianghlim te hi Nal taka tawng mawlh mawlh turin tumah an beisei ngai lo a ni. Chutiang te chuan kum kha leh chen Mizo nih pawh in hre lo, Mizo pawh in ti ngai loin Mizo kan lo ni reng tak ang a, han chhui han chhui hian Mizo kan lo ni reng alawm a le rawn ti tan dek dek te kha tawng pai miah lo tura lo beisei kha a dik lo a ni. Aw, i uat hnih khat lek an thiam a nih pawhin tawng an lo thiam mang lo a nih pawhin i a hlu tho tho tawh a ni. Hei mahni lawkah Manipur-ah pawh Mizo Integration Council pawl a ding a, chung chuan Mizo Zofate insuihkhawmna seminar an rawn leh kan va kal a, hei a lem pawh kan hnung a hi kan thlalak te pawh a awm a ni. Chutah pawh chuan Mizo Integration Council President chu Pu Andrew a nia, i Thado Kuki daih a ni. Sawlai Manipur-ah sawn MPC, Mizo People Convention, helai Mizoram lama kan tawng hman ang tawng bik deuh, hmang bik deuh hi MPC chu tangkai deuhin kum tam tak an ding tawh a, sawmi te huaihawt saw a ni lo va ni. Tuna Mizo Integration Council Manipur-a kan tih pawh kha Kuki pa, Thado pa kaihhruaina hnuaia Mizo Integration Council kha lo piang a nia, tichuan integration kha a rawn tlang aupui tawh a ni. An in, an tawng kha, kan tawng an lo pai a nih pawhin a lo awm tawh alawm. Lo pai pawh ni se, lo thiam chiang mang lo pawh se, Mizo integration tih an duh tawh chuan chumi ni vang chuanin kan inpumkhat lohna thlen thin hi chu tawng a ni a. Chuvang chuan Mizo tawng hi a la famkim lova, a la puitling lova, Kei ka sawi fiah thei ang ve dan chuan naupang puitling tur hi kum sawm lo ni ta se, puitlin hma bak kum tam tak a la nei a, chutiang chiah chu Mizo tawng hi a ni. Mizo tawng hi naupang kum sawm mi ang vel a ni, a la puitling lova, a la kim lo a ni. Mizo tawng tuna kan hmang uat hi chu uat sangli sanga maw chauh a nia, English uat te chu uat sing thum vel daih a nia, an tawng hi a hausa a ni. Enge tinge a hausak a tih chuan Latin tawng te hi, Greek tawng te hi an tawngah an seng lut hnem lutuk tawh. Tun hmain English thumal ti zat zat a ni bik hlei nen. Hnam hrang hrang tawng kha an la lut ve zel a English ah. English tak takah a let zel tawh a ni. A inlet zel. Chutiang che chuan Paihte pa hian Paihte tawng thiam em em chungin Mizo ka ni e a rawn tih chuan Mizo tawngah kha Paihte tawng kha engmaw zat a rawn seng lut ngei ngei dawn dan thei a ni lo. Chutiang te chuan Hmar hi Mizo a ni kan ti a, keini Hmar hi Mizo kan ni e an ti a, an Hmar tawng hman lai nen a rawn luh dawn chuan Hmar tawng engmaw zat hi Mizo tawngah a rawn seng lut ngei ngei dawn. Hnial theih a ni lo, a dan theih lo. Chutiang chiah chuan Lai hi Mizo a ni e kan ti a, amah anmahni Lai Mizo kan ni e an tih bawk chuan Lai tawng tam tak a rawn seng lut dawn. Chuvang chuan tuna kan Mizo tawng tih hi a la puitling lo maw, naupang hrang lai ang cho a ni. Chuvang chuan Mizo hnam khatian la inti duh lo kan tih thin te pawh kan lo inti duh chho zel ang a, tichuan an tawng kha kil tin atangin a rawn seng lut ve zel ang a tian Mizo tawng thumal hi sing chuang a la ni daih ang maw. Chuvang chuan tuna kan tawng ngawr ngawr chauh hi Mizo tawng a ni reng thei lo. Kan chhang thui deuh a ni chu aw, i zawhna kha ka chhang A bengvar thlak khawp mai a, khatah khan Rawn intineitu, rawn ti inti ta apiang kha Mizo ah kan hmin chho zel ta. Amaherawh chu inti ta thei loh tlatna kha awm a ni. Hun hma ngai hi chu. Kha hemi kan than mawh. In nawr luh thei lo. Kan than mawh bawk. Mizoram zing atang te hian va hmuhsitna te, va enhranna te, tawng tawng an pai deuh a, Mizo ni lo tlat a va ngaihna. Maw, Mizo an ni lo nih hi va ti tlat pawl hi kan awm teuh ve zel a, lo inti Mizo bik riau hi an awm zel a, chutiang tho chuanin keini chu Mizo kan ni ve lo, lo inti tlat hi an awm bawk a, he mite pahnih hi hnam inpumkhatnaah chuanin a khawlhkham siamtu ve ve an nia, Mizo ni lova lo inzirtir tlat te He mite chu Mizo an ni ve lo. An tawng atang reng hian Mizo an ni ve lo. Mizo te chuan Mizo tawng an pai tur an hlei nem. Lo ti tlat tawk an awm an awm hi. Kan ni ve lo ti ho leh khang ho kha kan hnam tana an hnawk dan hi a inchen reng. Inpumkhatna ti chhe tu ve ve an ni. Ti mai chuan inpumkhat tak tak la thlen tur chuanin tawng mal te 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 inhumhalh sak vek chung si a common language tawng inhriat pawh kan nei a ngai a maw? Chu sin entir a, Lai khan Lai tawng kha a bo a bo lohna turin a humhalh tur a ni. Paitein Paite tawng a bo loh nan a humhalh tur a ni. Mahse, Paite tawng chauh leh Lai tawng chauh kha humhalh an tum tur a ni lova. Kan kan inpumkhatna turin tawng, common language, kan nei a ngai a. Chu chu Pathianin hei Mizo tawng min pek sa a nei reng a. Hei aia tawng tha leh kei amahni Zohnathlak zinga hei aia mi thiam tam zawk hi a awm tawh chuang lo a ni. Chumi nih vang chuan a lo har deuh nih pawhin, a mawi lo kan lo ti a nih pawhin Mizo tawng hi Pathianin a i chanchin tha hril darhna atana a tawng hman a ni a, Pathianin hman a sawm a. Hei hi thiam tur hianin inzirtir uar sauh sauh ila. Khatia a nih lai khan kha Mizo tawng khan kan hnahthlak zinga tawng dang kha um bo tir kan tum tur a ni lo. tih erawh chu kan hriat a ngai. A chhan chu he Mizo tawng hmang hian Hmar tawng hi nuai bo kan tum a nih chuan Hmar hnam hmangaihtu, Hmar tawng tawng hmangtu chuan Mizo nih a duh ngai dawn lo. Maw? He tawng hmang hian Paihte tawng nuai bo kan tum a nih chuan Paihte hnam hmangaihtu, Paihte tawng hmang apiang hian Mizo nih a duh ngai dawn lo. Chumi nih vang chuan kha hnam bil tawng, dialect hrang hrang lo awm kha kan preserve sak tur a ni a, kan hmangaih tur a ni a, an culture, an tawng, an identity hrang neih kha kan hmangaih ang a, chumi hmangaihna thinlung pu chung chuan kan zavai inbiak pawhna tawng kan neih a tul tih hriin he tawng hi i kan implement nasa deuh deuh tur a ni tih kha a ni mai. Chumi a tawi zawngin maw ka sawi sei viau na a. A nih chuan Zohnahthlak kan tih zawng zawng ho hi mi engzat vel chiah nge kan ni ang? A kan then dan hi a inang lo va maw? Hnam 70 80 lai te hian an then a, then chuan za chuang te pawhin an then a. Mahse kha chu a hlawm te deuh a nia maw? A hlawm lian deuh then hi chuanin hlawm 20 ah hi chu kei chu kan kim maiin ka hria. A hlawm lian deuh ai chuan hlawm 20 hi chuan kan kim kan kim Nuai nuai 30 kan tling ring em? A kan kan ni vel ang aw. Nuai 30 vel chu kan ni ang. Mizoram ah hian nuai 14 vel kan awm a. Mizoram mihring ai hian Mizoram chhung lova awm hi kan tam zawk hretin ka ring. Nuai 30 bawr chu kan nih ka ring. Le. Tahan tla zep lawk ang. Ram leh hnam inpumkhatna Mizo fate inpumkhatna ang zawng khan topic a ni tih kan sawi tawh ang khanin ni inpumkhat tur chuanin luan khawmna tur hmun kha a ngai ta. Entir nan tunlai kan sawi fo a rambuai Myanmar a buai a Manipur a buai a Bangladesh a buai bawk a khata buai a Mizoram Mizo te awmna bik a hi insuihkhawm dan hi a awm ang em aw tih issue hi a ri ret ret thin a. Thenkhat sawi te pawhin lo hre ve tawh mai thei. Chutiangah chuanin lo insuihkhawm dawn ta ila thei ta ila eng nge kan dinhmun tur niang tih hi nakinah chuan topic lian tak thupui lian tak te pawh la rawn ni chho zel tur angah te pawh an ngai ta ila. Chutah chuan a khaipa tur hi chuan eng takah chuan Mizoram hi a ni tih hi tute pawn kan hriatthiam hi a ngai a. A chhan chu Mizo a hnam hlawm ang te leh a tawng bil ang hmanga kan awm khawm na anih avangin Mizoram chu headquarter a ni dawn a ni. Bangladesh atang pawn ni sela, Myanmar atang pawn ni sela, Manipur atang pawn ni sela chu mi ah chuanin Zohnahthlak hnam hrang hrang chhul khat chhuak tih ho te kan luang za dawn anih chuan thil intawm hi kan neih tam tak a awm a ngai a ni. Entir nan kan tawngah eng tawng nge kan thiam hnem ber, eng tawng nge tlang lawn ber tih te kan rilru a awm ngai. Chu chu kan Zofate tawng, Zofate bika kan national language ang tur te pawh a nihna awm dawn hre angah chuanin khatiang anga chumi khami chu ni rawh se tia hnam tinina tawng hrang kan neih te kan chawi nun vek, kan chawi lar vek tum dawn chuan thil theih a ni dawn lo. Inremna tur tha tak kha inrem lohna khan thil kha a chhuak ve thei a ni tih te pawh kan hriat a tha viau vang a, chutiang a ni lova a hnam pum khat anga hnam lian zawk chak zawk kan nih theihna tur atana luan za hrim hrim kan duh anih hi chuanin kawng hi chu a awm mai dawn a, amaherawhchu chu khatiang ni lo thil dang avang erawh hi chuanin thenin an hnam ah tawng te rawn chawi lar an duh anga then chumi chu ni rawh se an tiang khatiang thil hrang hrang an ngaihtuah kha chuanin buaina te an inhmuh rem lutuk loh na tur thil ang chi te pawh a awm thei tur a nih dawn a chuti lai te pawh chu la ngaihnawm zel tur te pawh a ni tur a ngaina tha awm e. Manipur chungchang han lut luk ila Manipur ah buaina harsatna tin reng mai a awm a khatah khan i hming hi lam lam lawk chi a ni lova i central lamah i thawk hlawk a i huai i huaisen pawh kan ti a Theihtawp i chhuah kha awmzia a nei thui em? Tunah hian eng nge boruak? An pawimawh em? A nei thui ve viau chuan ka hria. Amaherawh chu tangkai tak tak kha a har ang reng khawp a. Thahnem kan ngaih nasat dan ngaihtuahin MP pakhat tawng ve mai kha a nia. Thil tih tak tak tam a harsa. Amaherawh chu awmzia nei ve deuh chu a tir atanga kan tan tlatna N Biren Singh-a kaihhruai hun laia N Biren Singh-a Chief Minister Manipur a nih lai atang kha buaina rawn thleng a ni a. Chuan Central sorkar a inrawlh chat chat chung khan buaina khan ti reh hlei thei lo a. Chuvang chuan hemi ti reh tur chuan Manipur hi President rule-ah dah ni sela. India sipai para military force te. Meitei te leh tlangmi te inkarah hian deploy rawh se tih kha ziak te pawhin kan thlen a, media interview na TV kaltlang te pawhin kan puang bawk a, mahse chu kan nghen chung kan ngenna te chu an ti hlawhtling a, President rule ah khan han dah ta a. Tunah pawh sawn a lehlam lehlam sawn ralthuam te la keng mahse ih engemaw chen chu an inkap lutuk thei lova. A karah kan ngenna angin Para-military force te India sorkarin tam tak a dah a. Manipur lam pawn anni rawn rawn khawih an hre a, keini lam pawn anni khawih kan hre ta. A karah eng a nih UNO peacekeeping force kan tih ang deuh hianin nge nei remna sipaiah khan India Para-military force tam tak kha tlang tlang ram chin leh phaizawl chin hual velah khan a zing thei ang ber khan an duty a. Khan te kha kan ngenna rah chhuak pakhat chu a ni ve a. Tin a dawt leh ah chuanin buai tan tirh 20 23 May atang khan tun thlengin Manipur phai lam atangin FCI buhfai te Churachandpur lamah a kal thei tawh mang si lova. Khutah Bairabi atangin rel in Delhi tlang atangin Churachandpur a kan unaute buhfai tur hi kan phur chho char char thin a. Rel lo then apiang hian quintal sing khat hi chu Bairabi atangin Assam ram pal tlang tawh lovin hetah Mizoram atang a let zawk in kan phur let thin a. Chungte chu Central sorkar kan ngenna hlawhtlinna zel a nia. Chu lo te pawh chu eng a ni thlawh theihna service chungchangah te pawh kan han ngen ve thin bawk a. Chungte chu a hlawhna kan hmuh langsar zual zualpui te pawh a ni ang e. Mi tam tak hian an sawi thin a, boruak eng eng emaw a siam duh vang mai khatia buaina siam kha a ni tih te a awm a, amaherawhchu a keini ho zo hnahthlak ho hi min hmuhsit vang zawk a ni. Ti tawk te pawh an lo awm a, khatiang ah khan kha ka belh chian dawl te nia. Manipur Manipur thil saw tawng sual te pawh a hlauhawm a. Sual vang ngawr ngawr leh keini Mizo hnahthlak Manipur a awm te chunga suah sual Thil tih ngawr ngawr pawh ni bik kher lo vang a, Meitei politics saw khel ve a, Pu Biren Singh-a khan kan hriat angin. Kan hriat angin Manipur chu tlang ram in phaizawl a hual thleng parh ang deuh hi ni mai a, a lai a lai khuar kha phaizawl ni ta se tah chuan Meitei Meitei bit chep deuhin an in ek beng a. Tichuan, a tlang riam a in a hual vek ta. Chutah chuan Mizo hnahthlak hnam chi hrang hrang leh hnam chi hrang hrang nuaih ruk nuaih sarih vel kan awm a. Chu ai tam hret nuaih riat vel hnah hnah ka hnam peng hrang hrang khan awm ve bawk a, Manipur tlang ramah chuan. A area ah chuan Phaizawl kha a zim zawk em em a, tlang ram a zau zawk em em a. Mahse, mihringah chuan Manipur pumpuia mihring cheng 58 vel pawh hi Meitei an nia. 42 vel kha Mizo hnahthlak leh Naga Naga te kha an ni ta. Chuvang chuan an Meitei saw an chep ve tawh a, an hun kal zel tur ngaihtuahin risk a la a nih hi. Kuki Kuki ho ram Mizo hnahthlak ho ram te hi engemaw zat an chhuhsak thei mahna tih hisapin risk a rawn la vak mai ni te pawhin a lang a, pakhatah chuan. Pakhat leh chuan khatia rawn tih chhan kha chu Pherzawl district te, Churachandpur district ah te oil leh natural gas tam tak India ram pawh chu a awm thei khawp. a awm tih an hria, chu chu rawn chu an duh avangin an rama rawn siam an duh a ni te pawh an ti ve bawk a. Tin pakhat leh chuan hei India rama NDA sorkar hnua company thang duang tak Adani Adani group te hian Manipur tlang ramah hectare 800 vel ami ram zau tham deuh mai hian Red oil palm plantation rawn siam a tum a, chutiang tur chuan Manipur sorkar khan ram a pe a, khatiang a tih duh vang khan buaina eng engemaw hi a rawn siam a nih dawn hi te pawh a tih thei a, a chhan tak hi dik thei si kha tam tak a awm thei a, chumi vang chuan hetia zuk mal fak lo hian a chhan ni vek si kha chi hrang hrang a awm thei Manipur buai kha chu. Chhan leh vang tak chu chiang tak a han hriat a lawm lo a ni maw? Kha ka sawi kha a chhan zingah tel vek ang. Aw, Pu Modi lah kha ngawi vang mai bawk sia ka lai vel. Sakhuana thil te pawh a ni ve thei bawk maw? A ni thei, okay. Awle a lawmawm e. Le Chin state ah lut leh lawk ang. Tan lo hma khan a nia. Manipur buai kha a buai hi buai thlak khawp mai a. A then ah chuan central sorkar kha a inrawlh duh malek a ve tho in a ah tun dinhmunah chuan han buai chang te chu lawm tho mahsela tun hma tun hnai chho va han buai tak tak nikum te kum hmasa lampang te kha chu ni ta lutuk lo va engmaw zawng tak chuanin chumi nih rual erawh chuan a hnam bil a tlang mi te leh a pu vena sawi ang deuh khanin a meitei te hi an indai dan deuh tlat tawh a kan zohnahthlak unau tam tak te Mizoram lampang kal tlang zelin thlawhna chuan te pawh an lo ngai ta a engmaw zawng tak chuan he thil ah hi ram leh hnam kan ti rawng ania keini zohnahthlak te insuihkhawmna tur atana ṭan hona tur atan thil hrang tangkai tak thil tha tak a nih ve theihna lai te pawh a awm ve tho va. Chutah chuan a mipuite insuihkhawm tak tak kan duh leh duh loh hian kawng ro a su ve thei a ni. Tah chuan khimi tlangram lampanga ah Zohnahthlak awmna lampang te khianin ah keini chu hetiang kan nih ai chuanin Mizoram lamah kan bet ang e tiang ten nawrna te che ah eng nge central ah parliament ah te han awm thei sela chuan chutah chuan an ni pawn ah rem lo tih te pawh thil awm thei a ni a, rem tih loh te pawh thil awm thei tho a ni a, a ram leilung hausakna te khan sawi ang khan tak tak a lo nih te phei chuan khati lai kha central sorkar pawn an tha ti chak zel tur atana a la mamawh tur te a nih ve nana te pawh thil awm thei a ni, chuti lai chu a ngaihnawm viau mai a, entir nan central sorkar khanin lo phal ta se la Mizoram lampang rawn bet ta se la ah Mizoram state ah khan rawn bet ta se la chuanin Mizoram hian ram a neih zau belh phah sawt dawn a, chumi piah lamah chuan natural resources kan tih ang chiah khan hausakna tam tak kha kan neih phah ve leh thei bawk a, Mizoram leh Manipur inrina tui vai te ah tui vawl te kan tih ang chi te hi khuah dawn pawn tui ruang te pawh niin khuah dawn pawn ah state dang pang ava chim tur awm lo khanin Mizoram chhung vek han khuah theih a ni tawh tur na lai te pawh kha hman tangkai theih tur te chu a ni dawn chu chu a ngaihnawm na lai tur te pawh kha a ni viau mai a engpawh chu ni sela hun in a la hrilh leh zel tur a ni dawn a kan la ah insawi khawm lo ang tih pawh i sawi theih miah lo va chuti lai chu a thui tak thlir chuan Bangladesh kan sawi tawh ang Bangladesh a buai bawk a Manipur a buai a Myanmar a Myanmar a buai bawk a chutiang kan dinhmun te a nih vang chuan a la ngaihnawm zel tur a ni tih te pawh kha hre ta ila thawm e ngaihthlak chhunzawm leh phawt ang. Chin state ah i video te pawh viral nasa mai a, India hian rawn bet vek ula ni mai lawm a ti ti te ka kha kan lo tuipui hman viau mai a, ah mi thenkhat chuan a thil ni thei pawh ni lo chu pu Vena chu eng nge lo va sawi vawt vawt a ni tia, thil ni thei nge eng eng rilru pua i sawi nge i nia central lam rilru hi a hre zawk an lo khelh te hi ni lo maw te kan lo ti a ni. Ah Nia kan Kha hriat ve chak awm a, engtin i hma duhthusam nge? Duhthusam kan han sawi ve a ni mai a. Tiau lui khi India leh Burma ramri ni mahse Mizoram ri ah hian kan ngai lo hrim hrim a. Kan pi pu te atangin Mizo te hi chuan Chin state a mi te pawn ngai chuang lo a, Mizoram lam India ram lei pawh kan ngai chuang lo va, ram hrang ang ah ka in ngai lo va. India Independent hlim leh Burma Independent hlimah pawh khan ram hrangah min ngai lo va, ram hrangah min ngai lo a ni tih a hriat chianna chu Sas kua 48 ah Burma Constitution ah khanin a Constitution han ti mai la aw, Burma in a dan hemi eng nge ni an an rule siam tharah khanin Mizoram, India ram leh Burma ramri ah hian boruak mela mel 40 ve ve hi passport leh visa ngai lova zalen taka kal tlang thei a ni ang tih kha Sanskua 48 ah khanin Burma sorkar khan dan a siam Free a. movement regime. Chumi en zui, chumi entawn ni awm tak chuan India sorkar pawh khan a kum leh lawkah khami dan kha a rawn siam ve leh a ni. Burma ram ribul chhak lam leh khaithlang lam India ram lam a khawi leh lam leh lam pawh ramri atanga teh a boruak mel a mel 40 zalen taka kal theihna tur khan phalna engmah a ngai lo. Passport pawh a ngai lo, visa pawh a ngai lo tih dan kha an siam a, kum tam tak an kalpui a ni. Chumi chuan a entir chu hnam hrang kan ni lo tih kha India ram roreltu leh Burma ram roreltu te khan an hre chiang tawk tihna a ni. Hnam khat then darh mai kan ni tih an hriat avangin kan lungngaih tur te, kan inngaih tur zia te, kan hrehawm tur zia te an hriatin. Ram hrang anga mi awm tir duh lovin boruak mela mel 40 Tiau atanga khawchhak lam Burma ram zawng boruak mela mel 40 Tiau atanga thlang lam zawng boruak mela mel 40 kha Keini kan chho thei anga ni an rawn chhuk thei bawk ang. Eng permit mah ngai lo, eng passport mah ngai lo tih kha kha sorkar lian pahnih India sorkar leh Burma sorkar kha kum tam tak a lo kalpui. Chu chuan hnam khat kan ni tih hi a ti chiang a. Chumi ni vang chuan tu tum hetianga a Burma sipai a han chak lo chho deuh a, Chin state ah te Burma sipai awm mumal awm mang lo te an han awm tak ah chuan India ramah lo Lo bet vek ula India ho nih han nih ho te pawh chak awm lam tih khan hruaitu thenkhat kha kan han sawm tawngkam tha ve a, tak takah te chuan thil har deuh mai tur a ni a, chuvang chuan a unau kan nia ram khata awm a chak awm em a kan tia kan han insawm ve a ni mai ti mai ang maw. Tan kan tla zep lawk ang e a rawn zawh belh leh hma khanin hetiang hi thil awm thei a nihna lai awm a. Nep an sawi a, Sanga zu 47 India Independence a, Myanmar hi li riat ah nge a independent in ka hria a, British company sorkar atang khan independent ve tho ta a, chutah chuan ramri hi engtin nge an then tih hi kan hre tho vang a, tlem a thil chik mite chuan lo ngai pawimawh lutuk lem lo te, lo chik lutuk lem lo pawn a kan hriatthiam dan turah chuanin ramri an siam dan hi. British hun laiah khanin India independence dawn pawh khanin a independence a a hnu lawkah ah partition of India a awm a East Pakistan leh West Pakistan a inthen hrang leh a Bangladesh leh ah Pakistan te a lo pian tak kha ka tih ang khanin British sorkar khan ramri an then khanin lui luan dan a zir te sorkar hmun pawimawh awm dan a zir khan ramri hi an then mai mai a kan sawi fo tawh thin a. Ka tih hun lai sanga zu 47 a Punjab khawpui Lahore thin te kha Pakistan a bet daih a ni. A chhan chu Pakistan lamah khanin sorkar hmun pawimawh khan mamawh ve tho va, khatiang te a nih vang khanin chutiang chiah chuan tuna Mizoram leh Myanmar ramri in ta pawh hi kan kan British lo awptu British min lo awptu te khan lo fin zia chu lui a luang a tian lui a luang a luang a ni mai a. Amah chu ral lehlam lehlam awm te kha hnam zia rang inang tak ni mah ila kan tawngah te hranna te danglamna te kan lo awm a ni tih kan lo hmu fiah khawp mai a, chutiang a nih vang chuan Tiau khi an han ti ta a ni. A chhak lampangah pawh Mizo tam tak an awm tho va, amaherawhchu kan tawng danah te leh kan khawsak danah te eng eng emaw danglamna kan han neih takah khan e heti lai hi a lai li anga rem a rem tha anga tih a ngaih duh ngaihtuah nasa anga a then ta mai te pawh khan nia tih ngaihdan hi thil awm thei niin kan hria a chutiang te ni vang chuan a zai khat a luan leh theihna kawng hi chu engemaw senah chuanin a awm ah thei a a awm lo thei bawk a chhan chu tunlai khawvelah chuan engkim hi politics a ni vek tawh a. Chuti laia luan za theihna kawng awm ve leh hlauh thunga chu kan sawi tawh ang khanin Myanmar, Manipur, Bangladesh a buai avang hian heng ram buai remchanga hi insuihkhawmna atana kan hman theih chuan ah tanrual theih dan te pawh thil tam tak te phei chu awm mai thei a, chumi ni rual erawh chuanin ah central thlenga ah UNO thleng te pawha ah nghawng tur thil a nih avangin tilai hi chu umm chenah chuanin. Thil harsa tak a nih ve theihna lai a awm a, thil thleng thei lo bur a ni chuang lo va, ah thlen theihna kawng te pawh awm ve tho tur te pawh an ngai tel tho awm e. Mimal, mimal sawmna a ni e. Rawh le. A phenah hian thil hi awm teuh lo maw tih kha. Awm lem lo. An lo i lo hre chiang lutuk zawk anga i lo sawi nge aw niang tih kha zawhna siam nghal bawk a. Tin, a nih leh lo duh pawh ni se India hian a pawm mai ang em? An duh chuan pawm ang. Ram han neih sak tawp kha UN dan lo lutuk a. A ram a ram a ramin an duh te chuan thu thu tunah pawh sang sanghnih 14 ah Ukraine atangin Crimea state chuanin Russia ah beh an duh thu an puang a, Russia in a zul a pawp mai a, 2014 ah maw a awp reng mai a, khawvelin an sawisel thei hlei nen. Crimea Crimea khan Ukraine a awm aiin Russia beh an duh a, Russia in an ramah beh tir a lo duh bawk si. Kar khat pawh a tling lo ni hnih ni thumah a zul a mai a, 2014 ah khan maw khawvelin an sawisel lo. Chuvang chuan Chin state hian India beh duh pawp ta sela, India hian a lo duh bawk chuan a va lak pawp a va lak pawp ngam chuan a la a ni mai, sawisel vak theih a ni lo. Mahra chu. A duh lo mai thei a maw India sorkar hian kha kha kan hre lo a tin Chin state mipui pawn an duh bik lo mai thei bawk a, a lo duh an awm pawn duh lo kha a awm thei tho bawk a, plebiscite corrigendum eng nge referendum maw khatiang siam a nih loh chuan referendum maw plebiscite a maw mipuia vote lak te khatiang kha iono ten a maw a kalpui a nih loh chuanin mi pahnih khatin ka duh e. Ka duh lo e lo tih kha mipui aw a tling lo va. Khatiang mipui aw lak tur chuan UNO ah sawi ho te pawh ngai ang a maw? Khatiang stage kha chu a la hla deuh ang. Duhthusam ve mai a ni. Hei chin. Ah, tere han tla zel ve lawk ang. Nia, ah, India sorkar hianin lo ti dawn ta sela, lo va occupy dawn ta sela, lo va awp dawn ta sela, ah, A sipai engemaw zat hi rawn deployment a rawn siam ngai dawn sipai engemaw zat hi rawn dah dawn ta chuan Myanmar leh China hi an tang ho si a an tang ho a a lang a pau chuan kan hre lo mai thei amaherawh chu kan hnathawh pui te tam tak te hian an sawi thin a ah China hian a support nasat zia chung chuan te pawn sawi thin chutiang te anih vang chuanin ah indopui te pawh hi thleng lo tih kha sawi theih a sawi indopui thlenna tur atana hman tangkai tak kha a rawn ni ve thei a ni China khanin a rawn inrawlh a Myanmar umm mi awng leh pawl te rawn tan ve leh thung si chuan tilai kha thil buai thlak tak kha a ni ve leh thei hlauh bawk a chuti lai chu nia umm kan duh ang te ah hian thil hi kal a thei vek lo mai thei amaherawh chu a mipui a cheng te khanin India a be a Mizoram Tih len Zofate Jerusalem hi tun ai lian zawk kan neih theihna tur atana hmalak hi tha kan ti e tih anih kha chuan khati lai kha chu a ngaihnawm viau ang tih te pawh kha hre ta ila a tha viau awm e. State ho tan pawn theih tawp i chhuah a, i a tul chuan i zilh bawk a. Tuna kan dinhmunah hian ti mai teng eng chen nge kan thlen erawh chu ka hre thui miah lo va. Hmasawn tur hian eng nge kan mamawh ber ta ni le keini ho Chin state Chin fa te tam tak kan tawk te pawh dang dang kan awm a. Kan thil hriat hi a dik ber loh mai thei a mifing ber kan ni lo va. Chin mipui chhim lam leh hmah lam atangin hmun hrang hrang atangin kan mamawh pawh a inang vek lo vang a, kan lungawina pawh a inang vek chuangin a rinawm lo va. Tin kan harsatna tawh te pawh a inang lo vang a. Mahse heng zawng zawng hian Khaikhawmna hi tun dinhmunah hian keimah hi chuan a awm mai a, chu chu midangin an pawm zawng a ni em? Tin, USA Chin unaute pawm zawng a ni em pawh ka hre chiah lo va. Chin state, Chin state hian siam thar a mamawhin ka hria. Siam thar lehna maw? Chu chu engtianga siam thar lehna nge chu sawi fiah dawn ila tia YouTube tawi te a hun rei lo te chhunga sawi fiah sen chi pawh a ni lo maw? Tuna kan awm dan ang ringawt khi chu keimahni hnam Chin state mipuite tan hianin hmasawnna lam aiin hnung tawlh zelna kawng khi a kawk deuh hian ka hre tlat a, chuvang chuanin mi kal ruala kan kal thei lo nih pawn mi hnungah tal hma lam pana kal thei tur hianin siam tharna hi kan mamawhin ka hria. Chu chu a tawi theih ang ber a, chulai chungchanga kan sawi theih chu ni mai. Sawi fiah dawn ila rei deuh sawi sawi ngai dawn. A tawi zawng i ti tak chu a tawi zawng i mi chhang mai la. Ani leh siam tharna siam thatna chungchangah chuan rilru lam a siam thatna nge financial thil lam hawi zawng a tam chu chu nia rei deuh rei deuh rei deuh sawi a ngaihna chhan tur chu aw a content kha siam thar ngaihna tam tak a awm a maw tih a point zawng in pe dawn ila point tam tak a nia chu chu explain dawn ila rei deuh explain leh Chuan a tawi zawin Chin State hian siam thar a mamawh tih kha keimah thlirna ah hi chuan a ni mai. Tuna kan kal dan hi chu fuh chiah rih lo tihna awle. Tah khan a sawi hreh a sawi duh lo viau mai a pu Vena khanin hma sawn tur chuanin Chin State pawh ni sela Mizoram te pawh ni sela a pawimawh hmasa ber chu moral reformation kan rilru Kan ngaihtuahna kan suk thlek siam thar hi kan tih mak maw ni a, chutiang a nih loh chuan sum leh paiah pawh ni feih sela, infrastructure ah pawh ni sela, ni sela, administration ah inrelbawlna ah pawh ni sela, kan ngaihtuah dan kan rilru suk thlek danglam phawt loh chuanin siam tharna kha an chang dawn chuang lo va, Mizoram te pawh kan ni tho va. kan rilru put hmang ram tha zual zawk kan chak na te leh Kristian kan nihna te anga kan rinna nena kan rawngbawlna te kan sakhuana nena kan sorkar hnathawhna te ram kan kaihhruaina te kan kalpui loh chuan kan dawr nghah te kan sumdawnna te kan kalpui loh chuanin hma sawn viau thin mah ila dik tawk lo fel hlel tawk lo thil tih hreh lo an ti tam tak a lo awm leh thin a chutiang zawng zawngah chuan kan rilru ah hi siam tha te pawimawh hmasa ber a kan thinlung kan ngaihtuahna te pawh a ni ngai bak hi chu a hunin a rawn hril mai dawn tah chuan hruaitu tha an rawn chhuak anga hruaitu tha chuanin midangte zirtir na kawngah kaihhruaina kawngah theih tawp a rawn chhuah dawn a tikhan a tawi zawng chuan kha kha ah pawimawh thei turah chuan in ngai ta ila. Kan mamawh a thlen a thlen zo lo. Kan hnam a tidam zo lo. Ka tih ti zawng i sawi ta ila maw tuna kan dinhmun hian. Hei Mizoram hian refugees nuaih oh sorry Singli leh Sangkhat niin ka hria nimin piah lama update ah khan Mizoram sawn in enge in nei ti mai ang aw in in mikhual. Singa chuang leh tawng. Chunia chang leh a tam ang tih erawh belh leh zel aw. Tichuan Ani chuan kha kha Burma refugee chauh nge nia Bangladesh lam atanga hmun dang dang. Manipur atanga buai avanga lo phei la let leh lo hi zat an awm a, Bangladesh awm hlen tum hi an awm a, haw tum tawh lo bur hi an tlem a. Khang kha chu Manipur unaute leh Bangladesh unaute belhkhawm chu sing pawn tling lovang tun awm hi maw? Bah zawng kha chu Myanmar Myanmar lam an nia, then chu saw lam chhim lam an nia, then chu khawchhak lam leh hmarchhak lam te pawh an nia. Chin state atangin tiin a tawi zawng in sawi ve lo maw? Singli, Singli bawr an nia. Chu chu refugee camp ah an awm chuang lova, khawpui hrang hrangah in te an luh a, mi hnuaiah te a inhlawh ten an awm a maw? Then chuan sumdawng ve a lawp lawp bawk a, refugee ang pawn an awm chuang lo va, thenkhat tan chuan infiltrator te pawh an ti ang chu, heng chu refugee a ni lo, dan lo a rawn lut an nih hi te pawh an ti tawl tawl ang, thenkhat chuan kha mahse ram buai vanga lo kal an ni mai refugee kan han ti mai vek a maw? Kha enge Z enge kha MZP huaihawtna in neih kha kan lo en nasa mai a aw talk show kha i khatah khan i sawi tha khawp a i sawi dik bawk a fact check tak tak kha nia entir nan social media youtuber in eng emaw chhe deuh apiang a hmuh chuan ral tlan ho ral tlan tih vek kha ni mai drugs an man pawn ral tlan Khatiang zawng zawng kha tunah hian eng nge a an ta a, tunah hian a zual nge nia a ral tlan tho emi Burma lam atang an man hi? An man an man regular ang leh viau mai a sorkar tila hei Sam Rifle te, Custom te, Mizoram Police te chang chuan Tangruala an tih te a nia, tin BSF te pawhin a chang chuan Hrangrual lova Mala tih te pawh a awm bawk a, thenah chuan hei UMA, NGO, Khawtlang Welfare, VC kan tih ang chi te pawhin a hei VDP kan tih thlengin heng ho tena an man te pawh hi an ni bawk a. An man tam zawk hi khatiang refugee te tih pawh niin a lang chiah lo ti mai ang aw. A mi ngel nghet mi ngel nghet deuh deuh hi an man nual mai. Khatiang ti lo pawh a dinhmun eizawnna buai tawh lo tur a ngaih. An bank account pawh chhah tak tak hian tiang hi an lo ti leh thin a pawi khawp mai. Refugee kan han tih mai hi hetiang anga an man lian tham hi an awm ang lo. Ka hre sual a nih loh chuan. A refugee lo zawk khan che thei zawk viau mai the maw? Tahan kan thlazep lawk. Nichina an rawn sawi engzah nge Mizoram ah refugee awm tih ang chungchang te leh kan awm dan kal hmanga kha. Nia Mizoram India Mizoram hian kan sawi thin a India ang zawng hian kan sawi hi engmaw chen ah chuan a ngai India hianin refugee nei thei tur khanin signatory zingah khan a tel loh chungchang te pawh chief minister te khan an sawi thin a amaherawhchu Tuna Myanmar leh Bangladesh, Manipur atanga rawn kal te hi chu keini Mizoram atang tak pawh hian refugee ang han sawi thei hi an har khawp mai a chhan chu ih chhul khat chhuak hnam khat hi kan lo ni deuh fur mai a chuti lai chuanin umm kan ram leilung tlakna ina a zir loh avang leh harsatna avangin a rawn kal a ni mai a ni lo sela chuanin Aung San Aung San Suu Kyi ina Mizo ah Myanmar a han enkawl a. Hma an han sawn te kha chuan Mizoram atang te khan an an haw ruih ruih mai a ni. Mizorama puan tahna hmuna thawk tur te kha engemaw chianah chuan an vang pharh mai kha tin khawp khanin a ni a. Ram dinhmun hi tha sela Mizoramah hianin an rawn lut thla an rawn lut thla duh kher lo mai thei kan Mizo hi kan Mizo pui ngei ngei te pawh hi chu chu thil awmzia zawk a ni a. Chutiang te a ni lova ramin harsatna te an tawk a chutiangah chuanin a rawn lut thla thin a, a rawn awm thin a. Chu chu Kan rilru ina ei a tin zawn atana pawimawh deuh chu tuna pawh a rawn sawi kan MP khanin Pu Vena khan a rawn sawi a, a then chu mi inluah te an awm a, a then chu inhlawhfa ten mahni in tu in in tung nungin ti teh ang maw sumdawng tawk te pawh an lo awm a, refugee an nih chuan refugee camp ah te awm tur a ni a, eng takah chuan chu chu kal hmang a ni ta refugee ah chuan amaherawhchu chu sawi leh sawi hnu keini ah chuanin Unau chhul khat chhuak chun khat hrin kan nihna laiah a rilru zau tak kan pu a. Chumi piah lamah chuanin eng emaw thil rawn tisual tawk thin te, an han awm thin te leh ruihhlo tawlh chungchanga an han hming che leh zauh thin awm hi chu engemaw chenah chuanin khatiang ang lo do a lo ngaimawh tan chuan an huat thlalawm viau ang tih hi keipawn ka ring a. Chumi nih rual chuanin a refugee kher ni lo pawh Mizo mi dik tak Mizoram mi dik tak pawh hi an tawlh duh an awm tlat thin a hei kei chu a than a thlak ka ti a Mizoram bak hi ram kan nei si lo Mizoram hi kan hmangaih lo em ni aw hi ka ti thin a chungte chu ka rilru awm te pawh remchangah lahin kan han sawi tel ni ta sela umm. Kristian kan ni a, kan dam chhung rei lo te a hnua ah vanram kai mai tur leh hremhmun kal mai tur dinhmun a ding duhthlanna pahnih a chhia leh a tha chauh thlang thei kan nihna lai kara hetiang ang kan nawm kan ma kan lo la awm thin hi kei chu pawi ka ti a, vanram kai hi kan tum lo a nih rau rau chuan kha chuan anmahni duhthlan a ni ta sela kan tu kan fate. Enkawlna atana kut tling loa sum han lak luh te, a ruihhlo tawlh hma han enkawl ringawt mai hi chuan kan tu leh fate hi mi tha tak, fa tha tak, khawtlang tana tangkai takah hian kan chher chhuak kher lo ang tih hi kei chu ka hmuh dan, ka rin dan te pawh a ni a. Chutiang te a nih avang chuan a lo ti mek te pawh kan awm maithei, kan video lo en te pawhin an awm maithei. A tlai hma hianin sim a tha ka ti kei chu. Umm hei bak hi ram kan nei si lo va, chumi nih loh rau rau chuan sorkar hianin na takin hremna kalpui law law sela, Singapore te ang hianin ah na takin hremna te han kalpui ta sela tah chuanin kan fel duak ang tih chu ka ring tho keimah chuan. Tawh te pawh khan awm teuh mai thei a nia ka han belh sah hrim hrim a ni mahni a i rawn sawi atang khan thil kha tam tak kan inhnial deuh nuai nuai thin avangin a ni hei tun tumah USA i rawn kal a Indiana i rawn cham a Indiana hian eng message eng nge i rawn tih naktukah hei kawm tur che pawh i nei nualin ka hria eng thupui nge i rawn ken Kha thil khan kan min zawh tawh avang khan kan sawi deuh nual a maw? Ka MP term hi ka hmang zo tep tawh a, ka aiawh tur pawh hi June ni 18 an thlang ang a, ruling party hian candidate an ti chiang tawh a, thil a kal sual tawh khawp a nih loh chuan ruling party candidate hi Rajya Sabha ah chuan an tling mai thin a, mla te chauh thlan a nih vang hian mla 27 an nei a, chu buai theih loh opposition tangrual vek pawh an se an zat chuang lo va. Chutiang hun hnuhnung tak chu kei ka MP term atan chuan a ni tawh a. Chumi ni vang chuan tun tum ka rawn kal a, Chin state lam mi Chin unaute tamna hmun deuh a nia Indiana hi. Indiana loah pawh hmun hrang hrang an awm na chungin Indiana hi an tam deuhna hmun a nia. Nikum hmasa ka lo kal khan Maryland ah ka tawp a. Indiana ka rawn fang hman lo va, tun tum chu Indiana tlawh loh chuan ka haw tawh lo vang tiin rilru kha ka rawn siam tha hrim hrim a. Chuvang chuan helaiah hian Chin unau, Chin unau han ti pawn Halkha lam mi ei te, Falam lam te, Matupui te, Chi thum ang deuhin sawi ta ila. Chutih lai karah chuan Mizo Society kan han tih hi Mizoram lam mi an awm rual hian Burma ram chhunga i tih ang Myanmar ram chhunga Mizo han tih Society hran kha awm leh bawk a. Mi an kawm Remchan chuan kawm vek a tum a tun tumah hian. Chuvang chuanin khang a hrang hranga te kan kawm khan kan mamawh pawh a inang vek lo mai thei a, kan thu leh hla mamawh kha. Entirnan Halkha pa thu mamawh kha Falam pa thu mamawh a ni lo thei a. Tin, chutih lai chuan kan zavaia. Kan mamawh inṭawm hi a awm thei bawk a ni, ti zawngin sawi ta ila. Mizo community, Mizo, Mizo Society of America te hnena kan sawi mamawh kha Halkha pain a mamawh lo mai thei a, i ti mai ang. Chuvang chuan kan han inkawm anga, eng enge an ni kan kawm a te paw'n min zawh tur te pawh an la nei anga, an mi zawh a zir khan, an zawhna a zir khan Kan inkawm dan te pawh chuan hawi a hawi zawng kha a inang lo nuaih mai thei a, ngaih pawimawh zawng kha a inang lem lo a ni. Amaherawh chu keima ngaihtuahna hi chuanin ka term a tawp dawn tawh a, tun lo hi chu min hmu nawn tawh lo mai thei a, MP MP ni chung hian ka MP nawn tawh lo in ka ring a, ka dam chhung hian Pathian thu thu phei chu a ni a, chuvang chuan ka MP term tawp hma ngei hian unaute hnenah inthlahna thuchah han sawi te pawh hi a chah awm ve a, eng nge ni muk teh run lem lo thlak zawk a, inthlahna thu han sawi te pawh hi a chah awm ve bawk a, hriam deuh deuh a thu kan sawi hrawk hrawk a tul chang te awm ve in kan lo sawi hriam ve fo tawh bawk a, tin a tul te chuanin Eng nge ni, thu ngaihthlak nuam lo te pawh sawi te pawh ngai leh mai thei bawk a, ka hre ka hrethiam chuang lo va. Kan hnam hian thu mamawh tam tak kan neih zingah hian ngaihthlak nuam deuh te awm mahse, ngaihthlak nuam lo deuh mahse kan ngaihthlak ngei ngei ngai hi a awm ve fo thei a. Vawiin ami ten kan zawm theih loh pawhin thangthar ina a rawn zawm theih tur thil tam tak hi a awm ve a. Chutiang ang ngaihtuahna, kan ram leh hnam tana tha nia kan hriat ngaihtuahna inserna hun atan te chu kan hmang ang chu kan kan hun neih dan a zirin. Nia beisei ruk ang chin kha i neih tho chu ka ring a, an ni hnenah an ni hnenah a maw chutiang a chutiang han chi deuh te i neih pawh ka ring a nia han inzawh chi pawh a ni lo maithei kha thleng thleng kha erawh chu engpawh ni se. Hei hnam bil, hnam an tia chi bil, hnam bil kan tia chi bil rilru kan ti a nih kha an tia kha. Hemi rilru kan neih ang hi keini a bikin chhin sel chang ti mai tang aw Burma tang kal hian kan nei tam zawk niin ka hmu a Mizoram lam ai chuan a chhan chu Mizoram ah chuan Mizo khan lungawi vek mai a zo der mai a ni. A hmar pawh ni se Mara pawh se Mizo lawm kan ni an ti a, zo leh mai a ti khan Mizo tawng an hmang a. Keini lam atang hian kan nei nasa khawp mai a. Hetiang vang hi em mi niang ti hei a bik takin kan han buai thui bik Burma chuan maw i heng te hi a ni. I hmuh dan hrim hrim pawh hi ka hre chak a. He lawm i tawng vang a nia chi kha kan sawi zo lo va maw? Chin state ah chuan tawng hrang hrang hmang te khan inbiak pawhna tawng khat common language kha kan nei lo tlat a, chumi vang chuan mahni tawng kha mahni hnam, mahni hnam nih phung berah khan kan ngai tlat a, kan hnam identity puang zartu berah kan tawng kha kan hmang theuh mai a ni. Falam pa chuan Falam tawng kha ti mai ang tawi zawngin maw, Halkha pa chuan Halkha tawng matu Matu nu leh pa chuan Matupui nu leh pa tawng kha hmang an hman loh chuan an hnam phatsan ang hial ah te for example lo in ngai ta a ni. Khatiang a nia tawng hrang hrang kha kan lo neih si a, common language a awm si loh chuan in pumkhat kha a har tawh a ni. Pumkhat hi har em em a, a Bible ah pawh kan hmu a, Babel insang sak tih buai nan Pathianin an tawng a tih hran sak a. Kan tawng a hran nuaih tawh chuan in unau kha a har a, chuvang chuan inbiat inbiak pawh theihna tawng kan nei ngai na china pawh kan tih kha. Chumi atan chuan tlawmngaih tlawmngaih chhuah ah la lovin Mizo tawng hi thiam vek tum ila. Tichuan keimahni hnam tin tawng kha uar taka humhalh si khan kan common language atan English te va hman daih ai chuan Mizo tawng hi hmang ila. Kan tawng nen a inzul viau vek a, English te chu keimahni pianpui tawng nen a inzul lo reng reng a, Mizo tawng chu a inzul vek a ni. Mizo hnahthlak hnam peng hrang hrang tawng te inang diak diak lo mahse 20%, 50% tih bawr lo inang fur a, chuvang chuanin Mizo tawng hi thiam vek tum hian kan tu kan fate keinin kan thiam chiang viau theih loh kan tu kan fate hian thiam tum sela unau nan hian a tha chin chutiang tur chuan Pathian hianin harsatna te hreawmna te hmang hian Mizorama Mizo tawng hmanna hmunah a ralmuang ber a nih ri avangin chhim leh hmarchhak leh thlang. A kan unaute harsatna hmang hian Pathian a rawn hruai khawm a, chu chuan tawng inhriat pawhnaah khan mi a rawn hruai khawm zel a ni. Kan fa Chin State leh Bangladesh-a kan tu kan fa engtikah mah Mizo tawng thiam lo tura kan ngaih kha raltlanin an lo kal a, Mizoramah sikul an kal a, Mizo sikulah an kal a, tawng thiam takin an awm chho mai a, tawng an thiam tawh chuan Mizo nih kha an hreh lo ti mai ang. Tawng thiam, mahni tawng thiam loh tlat kha mahni hnam a va puan hi har deuh mai ni. Hei mi hi kan dem ngawt zel a, dem theih a ni lo a ni. Kan an tawng kan va hrih thiam ve hleih loh hnam kha kan hnam a va puan hi a har em em a ni. Hetiang a Mizo hnahthlak zinga mi thenkhat Mizo ka ni an ti lo kan tia kan dem leh chin chuan kan tawng an thiam chiang lo va, an a aia thiam chian an mahni tawng an nei a, chu chu engah nge kan dem viau? Keini kan tawng a nia kan thiam a ni mai ang aw. Khami avang khanin Chin state ah chuan khatiang ang common language a awm lo vang khan helai Mizoram ah Chin ai sawi hnam hrang hrang Mizoram ah chuan Mizo kan ti thei vek mai a kan tihna chan pawh tawng tawng kan hriat vang a ni deuh a. Mizoram chhungah pawh Hnam peng thenkhat zingah chuan Mizo tawng an hriat mang lohna avangin Mizo intih hi an la har tho, a la harsa tho a ni. Chumi ni vang chuan tawng hi tia kan ngaih mai piah lam ai hian tawng hi a pawimawh. Pathian philosophy Bible-ah kan hmu lo. Hnam an inpumkhat kha a inpumkhat loh nan an tawng a tih danglam sak a. Mahni tawng pianpui, mahni tawng hman ang ang an kal khawm a, khawvelah an vah darh ta a ni. Bible-ah kan hmu. Chuvangin tawng inhriat lohna hi inpumkhatna tichhetu number one a ni a. Chuvang chuan tawng kan inhriat pawhna tur hian thahnem kan ngaih a ngai. Chu chu a pawimawh. Chin State buaina pawh chu tho chu a ni. Mizo tawng hi common language ah a rawn nei vek sela Chin State pumpui hian rei lo te ah kan buaina hi chu a reh duak thei tih hi kei chu ka ngaihdan a ni. Hnam hrang hrang kha chuan tawng hrang la neiin hnam hrang hming kha la nei theuh mai la. Pianpui tawng angin Mizo tawng hi hmang tlang vek ila a tangkai lutuk che chu maw. Han ta zep lo ang. Nia, kan thlir dan hi a thenah chuanin zau deuh kan thlir a ngai a, then chuan zim te kan thlir a ngai ta. Insuihkhawm te, zai khat a luan te pawh kan han sawi thin tak na a nih takah chuanin India khua leh tui a rawn behna kha a ni phawt ta a ni. A tir berah chuan a dawtah chuan Mizoram te nena insuihkhawm tur ramri hung te sawn tur kan nih theihna lai tur te pawh lo awm ta sela khatiang a nihna lai kha chuanin a district angah pawh ni sela a state angah pawh ni sela ah Mizo Mizoram state a awm tur kha rawn bet tur kha an rawn ni leng a chutah chuan a veng hrang hrang khaw hrang district hrang hrangin kan la then ve leh ta district zawhah chuan a khuain a kal leh anga a khaw ah pawh a vengin a kal leh anga a vengah pawh ni sela a yma in a la kal leh ta yma ah section in a la kal leh ta yma section chhungah pawh a colony ten a la kal leh ta khatiang anga ih inthliar hranna ah hi nei hrang zel kan nih vang hian tilai hi chu engemaw chenah chuanin ngaihkhat a kan neih a ngai a chumi nih rual erawh chuan khawi ramah pawh awm dawn ila An tawng kan thiam loh chuan an ram mi nihna hi an rama lungawi taka awm hi har viau mai thei a ni. Entir nan ih Germany ah hnathawkin mi an kal duh ta. Germany in hnathawk a kal hi a harsa lutuk lo. Amaherawh chu an German tawng thiam loh chuanin a harsa ve leh tho. Khatiang deuh kha thil a ni ve a. Khatiang thil hrang hrang a ni ang deuh khanin keini Mizote pawh zo hnahthlak hnam hrang hrang te zai khat a kan luan zana tur te leh kan in en hran lohna tur chuanin tawng kan thiam tlan kha a pawimawh a ni. Tawng kan thiam loh chuanin khawiah pawh awm ila kan tui tla thei lo hrim hrim a ni. Kan leng thei lo hrim hrim a ni chu tilai chu pawimawh ta. Entirna keini te pawh ah India kan nia Mizoram a kan ni ta Myanmar ah te han awm han awm dawn ila han kal dawn ta ila Kawl tawng kan thiam loh chuan Mizo tawng kan thiam a chin kha chu hmanna tur tam tak Awm tho mah sela a daih bak chin kha awm ve dawn tih kha chiang sa ta a, entir nan Central Myanmar lamah te pawh an kal duh dawn ta ila khatiangah khanin a ram mi kan nihna ti nghet zual tur chuan kan awmna ram tawng kan thiam kha a pawimawh chuti lai chu a tawng kan thiamna nana chuan khawiah pawh awm ila kan tui ta hrim hrim a ni mihring hi maw. Nia, huaisan thlak viau bawk dawn a, Mizo tawng kha rawn hmang vek mai ula han tih kha entir nan Zomi te an tam em em mai a ni, an Zomi pawn an Zomi tawng kha anmahni humhalh nan an hmang em em ta. Tichuan Falam. peng ti mai teh ang aw Falam khi mi anmahni tawng Falam peng tawng ti mai ang Falam tawng kha ani pawn humhalh hian tum nasa a ni. Chutiang chiah chuan Halkha kan tih te pawh an tawng kha theih tawp chhuah a hmalak an duh theuh si. Mahni tawng theih tawp chhuah chu kan tih tur chu ni vek, a dik vek a ni. Dem tur pakhat mah ka hre lo. Amaherawh chu chutiang chiah chuan Matu lam fan a rawn ti ve leh thung ta. Ani hlawm lian pali kha a nih chuan i mahni tawng theuh han promote vek tura han thil ti tur chuan pakhat kha lian em em bawk sia, dang pawh lian em em bawk sia, mahni tawng theuh kha hman kha an tum. A nih chuan chutianga han inpawh diar diar tur chuan tawng pakhat chauh hmang tura kan duh taka chu a tha viau nai mahse huaisan chu a ngai viau dawn a ka tih lai tak chu Tawng pakhat chauh hman a ni lova, tawng pahnih an thiam ngai tih na zawk a ni. Matupa in an tawng thiam tura tan lak viau a ngai lova, an thiam sa tur a ngaih a nia, an pianpui tawng a nia. Tan an lak ngaihna chu Mizo tawng thiam tel tura beih kha a ni mai. Mara nu in Mara pa in Mara tawng thiam tura tan a khawh vak a ngai lo, a pianpui tawng a nia a thiam. Mahse a kha kha hnam inpumkhat nan a tawk lo va, a thiam chian loh Mizo tawng thiam tel tura thahnem a ngaih kha a ni mai. Thil harsa a awm lo ni. Keini kan harsat deuh pawn kan rilru nu leh pa in kan pek tlat chuan kan fate chuan Mara tawng leh Tuna kan tawng hman Mizo tawng hi an thiam kawp mai dawn. A awl lutuk thangthar hian tawng hi an thiam hnem tuk. Eng nge an zir peih phawt chuan tawng li tawng nga hi mahni pianpui tawng hian an thiam mai zel. Ngaih pawimawh leh ngaih pawimawh loh ni. Hei USA te pawh ania hmun dang dangah pawh Burma ram lam atanga kal te Mizoram lam atanga kal lehkha thiam leh hnathawk nu leh pa thenkhat hian kan fate helai sap ramah Kan tawng Mizo tawng zirtir lo a thiam tir mang loh te pawh kan nei a. Mahse, a tirah kha kan fate kha sap tawng in mahni mahni tawng ang maiin sap tawngin nalh tak takin an lian. Mahse, an lo an sei lian a, an lo lian chhawn lo upa chho va, chhia leh tha an lo hria a. Sap an ni lo tih inngaihtuahna chang an hre tlat mai. Chuvan Mizo hnahthlak Mizo kan ni tih inngaihtuahna chang an hria a. An nula tlangvalah chuan Mizo tawng rawn thiam let leh hi an tum tlangpui tunah pawh hian maw? An tet lai nu leh pa ina an lo zirtir hman loh sikula English medium hlira sap rama kal chho kha an nih avangin an nu leh pa te office ah an lo kal leh inbiakna hun an nei tlem si a, sap tawng khan an sei lian a, Mizo tawng thiam ang loin an lo tleirawl chho a ni. Mahse sap an ni lova Mizo an ni tih kha an rawn inhre chho zel a. Khatiang a tira naupan lai Mizo tawng thiam ang lo. Nula tlangval hnuam Mizo tawng zir tha leh tam mai tunah hian sap ramah hian maw tangkai ang reng chu kha sawi nasa chu an thinlungah tul an tih chuan tulna kha a awm chuan tawng zir hi a har lo a ni. Chuvang chuan kan inpumkhat nan Mizo tawng hi kan thiam tlan a ngai ni tia kan sawi hi Tlawmah la lovin inpawm tlang ila. Khatia kan tih khan Halkha tawng kha nuai bo emaw, Falam tawng nuai bo emaw, Mindat tawng te, Kanperet tawng te nuai bo emaw lam a ni lo. Khang tawng khan a chin a ka sawi tawng khan nghet takin vawn tur, a ral kan phal tur a ni lo. Mahse, common language ah Mizo tawng hi thiam tel a ngai. Tawng inpumkhat na tura thiam pakhat kan neih tlan loh chuanin inpumkhat nei sawi sawi mai ila a famkim thei tak tak lo tih hi kei chu ka ngaihdan a ni. A ni khawp mai ka ti lai kha. Chumi nih rual chuanin kan thlirna hi a hnam ang zawng te leh a culture society ang zawng ngawr ngawr thlir theih loh hi a nihna lai a awm dawn a, a chhan chu politics a inrawlh ngei ngei dawn a, politics tel lo chuanin kan awm thei chuang lo chuvang chuan Kan dan siamtu ten kan legislator ten dan a rawn siam leh ang a, chutah chuan kan zawm tur hi chu awm dawn a ni. Kan sawi fo thin a, Singapore ah kan awm a, Singapore hi Chinese, Malay leh Indian hnam pathum lian deuh deuh intawm ina an ram a ni a. Chumi piah lamah chuan a ram mi nihna an han pek chhoh kan tih PR kan tih ang chiah hianin Myanmar atangin tam tak an awm a, Philippines atangin tam tak an awm a, khatiang kha. A nih ve leh tho vang hian khang mite khan he ram Singapore ram duh nei chuan Singapore ram dan kha an zawm an ngai a ni. Tah chuan ih PR turin Singapore rama an official language pali Malay, Chinese, Tamil leh English a khawimaw ber hi thiam lo sela PR a har viau mai thei. Criteria hrang hrang atang khan chutiang chiah chuanin Mizoramah kan awm dawn a. kan inbeng bel nghet dawn a maw India ram ang pawn sawi ta ila khatiang khanin a common language engemaw taka kan thiam loh chuan nuam hi kan ti dawn lo reng kan tui tla dawn miah lo a ni entir nan tunah Mizoram chauh kan tin zawn chuan Mizoram chauh a nih chuan Mizo tawng kha pawimawh ber ta a ni chutiang a ni lova Mizoram piah India ram chhung a nih chuanin English emaw tal Hindi emaw tal kan thiam kha ngai ve leh dawn a ni khatiang zawnga kan thlir thiam kha a pawimawh a tichuan a thil hi A harsa zawng ngar ngar a thlir thlir mi hi a awm ve a ni a, amaherawhchu thil harsa tak pawh ni sela tih theih dan hram ngaihtuah thin zawng thin hi awm ve a ni bawk a, chuti lai te pawh chu a ngaihnawm lai leh mihring ina perspective kan thlir dan ah kan in an lohna te leh point of view kan neih te kan Ruahmanna kan neih ang chi te, in ang lo lai te pawh hi mihring kan danglamna sen tam tak te nga ti chiang tu te na chu mi ni rual erawh chuan harsatna ruamah pawh kan duhna kan chakna kan tih puitlin duhna kawngina thilina min hruai zel hi chuan hlawhtlinna chu a awm zel thin a mahna chu tih hlawhtlin tak tak kan tum loh chuan eng kawngah mah in hlawhtlin lohna kawng hi chu a penna dur kawng hi chu thil tam tak kha chu a awm ve tho bawk si a. Le a tawp lam kan hnaih anga i zawhna pakhat pa pahnih ka zawt cheng a. Awle, British ho khan Lusai, Chin, Kuki tiin hmun thumah min then tih a ni a. A nih chuan Lusai kha chu Mizoramah khan a tam zawkin pawmah ngai mai la. Kuki tia Manipur lama an ko te sawn a nih leh a Kuki khan midang zawng zawng saw a huam telin a inpawm em? Nia, a awmzia bera hi chu kan hriat angin British hoin India ram, Pakistan ram, Bangladesh te a rawn awp tan tirhna chu Bengal ram, Bangladesh atang khuan a rawn awp tan a, a rawn darh zau zel a rawn darh zau zel a, Pakistan, India, Bangladesh hi kum zahnih dawn a awp a ni India hian. Khang a awp chhung hun tam zawkah khan keini Bangladesh tlang ram Chittagong Hill Tract te, tuna India ram tlang ram Manipur, Mizoram, Assam, Tripura heng te, tin Myanmar Chin State kan tih te heng hi awp ve lo khan khang phai kha rei tak a awm a ni. Chuan sangkhat zariat sawmriat bawrah a a rorelna a rawn zauh zel a, Burma a rawn awp a rawn awp ve leh a. Tichuan Burma ram pumpui te India, Bangladesh, Pakistan te British thuhnuaiah sangkhat zariat sawmriat ah te chuan a lut kim tawh angah ngaih thei a ni. Tichuan zawi zawiin keini pawh a hma hret atangin kan lo indo kan lo indo va i ti ang. Khulai Bangladesh lam atanga Chittagong Hill Tract Chittagong lam atanga khawchhak lam tlang ram a rawn nawk tan tih dawnah an an hnam rawn hmuh hmasak ho chu hei ih tlang lau kan tih te ih bawm kan tih te maw ih ngawr aw khunglai hnam angin ka sawi sual pah lam tih ka hlau va ih sailo lal thenkhat te pawh an ni a khang kha kukin rawn ti vek mai a kan hriat angin. Kuki min ti vek a. Mahse an lo chho hret a, keini kha Lusei min ti a. Manipur Manipur an va pheiin a tah pawhin Kuki an lo awm tho nih hi New Kuki an ti leh mai a. Mahse khalai New Kuki an va tih te leh Bangladesh tlang rama a tira Kuki an tih te kha an tawng hman a inang kher chuang lovang. Mahse sap ho khan hnam khat nia min ngaih avang khan, an ngaih avang khan Kuki, New Kuki an ti a. Tichuan chhak lama mi ho kha Chin tih sap ho phuah pawh niin a lang chiah lova, Chin state a Chin tih hming hi Kawl ho phuah dan, Kawl ho in a a a bawm phur ho, bawram phing ho phur ho an tihna a nia te an tia hei ka la vel chiang lova. Dawt sawi te pawh a hlauhawm a, kha kha khawchhak lampang phai kawl ho a han awp a thlang lam a, a rawn nawr dawr a tlang ramah hnam dang kawl ni si lo, hnam dang an lo awm a chu chu chin tia kei a thlang leh keini Lusai chuan tlang ram khalai han tlang ram thuam thum maw Chin state Mizoram Bangladesh chi te kawng kha mi tlang ram thuam thum kha. British awp lo ah rei tak kan awm a, mi rawn awp chhuah hnuah khan Burma pawh awm lo, India pawh awm lo in chi a hrang ang deuh hian kum 40, kum 50 bawr min awp a. Mahse indopui pahnihna a lo reh a, an chhuak a, tihian mi han kalsan ta mai si kha a nia. Khalai kha chanchin thui tak sawi tur a awm ang. Chuvang chuan Manipur-a Zohnahthlak zawng zawng te chu sap hovin Kuki an ti vek alawm ale an ti a nih pawhin a pawm theih tho va. Tichuan khu laia a tira an rawn hmuh hmasak Chitikawng ami Kuki an tih teh angah khan an ngai a. Tah pawhin Kuki an lo awm New Kuki an va ti mai a ni. Mahse anmahniin Kuki a inti pawh a ni chuang lo va. Sap ho hmuh dan a nia. Keini pawh kha Lusai Hills min han tih pawp na chhan pawh kan lal te kha Lusei lal an lo intih thin vang te pawh a nih rinawm a. Eng pawh ni sela hnam khat kan nia British in a mit chutiang chuan Chin pawh ka sawi tawh khan anmahni inkoh dan a ni chuang lo va. Chin kan ni an ti ngai pawh a ni chuang lo va tun hmai mahse hnam dangin an kohna Zawk mah mah ni tiin sawi ta ila a dik awm e. I zawhnaah khan enge ni Manipur Kuki te leh hnam hrang hrang chu Kuki tih an huam vek em inti nge ni i zawh dan tak kha. A Kuki ang zawng chuan a huam vek thei lo vang a, tuna Kuki la inti bik te an awm a tin Kuki han tia a thenin dik chiah lo ni angai thah do zawk a lawm tih pawh an awm bawk a, mahse khang pawh khan Zohnahthlak te Manipur ami ro ro pawh a cover kim chuang lo va, Paihte Zomi Hmar Kuki inti lem lo kha ang zat an awm ve a maw? Chuvang chuan Manipur a tlang mi zawng zawng a Kuki tih vek dawn kha chuan i Kuki induh inti duh lo te rilru an a thei a, tin anmahni Kuki unau te pawhin Kuki an ni vek lo e an lo ti tlat ve thei bawk a. Chuvang chuan an ni vek lo tiin sawi ta ila kan sawi kan sawi dik zawkin ka ring. Tia kan zawh chhan tak zawka chu hming min phuah dan khan buaina a siam zawk lawm i tih kha a ni. Kan zawh tum tak chu anin duh duh min pe a, chu chu pawm tlak vek kha a ni chiah loin a lang a, an min min lo pe lo law law se a fuh zawk lawm i tih lam khan in ka hawi zawk a chu. Hnam hming hi Hnam hming hi kum eng engtianga rei nge a put tur tih hi a awm chuang lo va. Kan history han en hianin enge ni keini ai hnam upa zawk leh lo fing hmasa zawk te pawh hian an hnam hming te hi an lo thlak an lo thlak ve tho a. Keini pawn Lusei kan han intih hun lai ang te chuan Mizo kan ni vek tawh alawm kan intih hun lai te a awm a. Kan tawng te pawh hi tun hma chuan Kan naupan lai chuan Lusai kan zir thin tawngah hian Mizo tawng kan zir ve lo reng reng mi dilah hian Lusai vek kan zir. A hma chuan Duhlian tawng a ni vek bawk a, Lusai tih hma khan maw tian tawng pawh a lo inthlah hnam hming. Awle, engpawh chu ni sela, tah khan kan duh tawk ang a chhan chu kan screen application ah space te kan lo nei tawh lo va chung te chu ni se an an titi kha chu zo tep hrim hrim a ka ti chen kha lo ni phawt se leng pawh chu ni se la kan ram hian thil hrang hrang la hmachhawn leh dawn a chutiang a hmachhawn hunah chuan kan ram Zoram Zofate chenna Zofate Jerusalem tana tha ber turin hma la zel ila. Tun dinhmunah ruihhlo tawlh te pawh in awm a, tawlh mek te pawh in awm mai thei. Kan ram tana that lo tur a nih chuan ti lo ngam ila chu chu kan ram kan hnam kan himna tur leh kan kal zelna tur atana thil pawimawh a ni tih kha hre tlangin a tha awm e. Tun atan chuan khat zawng hi lo ni phawt rawh se, hun hman nuam vek ule.